Nu, abi in kan thleng trep to em. Buổi kan thleng trep to. Aray to lawang. May channel pang kumkomi Jasmine chu anu nen api tlo turin ankala. Kumtin exam zawchol anei apiang hin ankal thina. Anu sarai hi office a thok thinin ana chuan a boy thin le a. Chu wangin anu nen po anin mukha dun khop mai. Sarai pon an office a nirei lote chol adila. Ani po hunrei tak nuwa anu amutur chu apur ve to khop mai. Minute som borvel an tlan le nu chuan station pakata an chuka. Taxi, hello ma. Sarai le afanu te chu taxi a chuangin Jasmine pi te in lam chuan pana. Api te in an thlen chuan in le a chevel te chu anim em maya. Hunrei tak chung enkol ani to lauti a hriat khop mai. Chu thil sara in a hmuh chuan mak ati le a. Akal nun ber khan chuan tiang em khan anim silawa ti in ngai to a. Engdang ngai to lavin kongka chu an kika. Nu, kalau thlenge. Nu. Kongka chu zoite in ain honga. An pani chuan in chunga an lut dun ta. Nu, kan lo thlenge. Nu. Sarai chuan anu chu akau vaka. Mase ai thei ta reng lau mai. Tinge man le kan no po chu. Hongi kalde ang le. Nu, kan lo thlenge. Ehe mami in lo thleng to ni mo. Lo thuro. Nu, tinge ai va cher sot ve a. Idam lau mi. Kadam lutuk mami. Ani tinge phone tlang har em a. Ka khola piang che in switch off ain tizel box ya. Phone thena dang chaka ne box si lau hlau thong reng in ko omalom. Nia. Ka kuda trang phone ka thlau pala cheda yalom. Ani eng ti turin nge inon kala. Mo? Eng thil nge soya. Kiswal ka nei mi. Ai nilave ka zot mai che ni ka. Thatlau chu. Ani le kan hani in thlang lo ka nge. Ehe office atanga ni hi. Hello. Oh, hello Sara. Naktu ka meeting poi mo lutuk om do na. Office ilo kal nge ngai. Ma se sar chul khakadil sia. Kasya lom. Ma se he meeting hi poi mo lutuka ilo kal nge ngai nia. Nu office atanga nia. Naktuk zinga meeting poi mo takkani do na wangin tuna kan hole ngala nga email. Nu, ma se ipi bulani mo sat kan cham to ni ti kha. Nia, ma se naktu ka office kal nge ngai ya. Nu, please in. Kay matal ni vel ka chama nga. Ole. Ni nuwa lam tur chin kalau kal le don nia. Ani rerin min tlansan lo nan tuna ka chua ngai. Jasmine le nang po
ilawin enkol thadon nia o kan kalphot ange ati nu chuan rail station lampang panin sarai chu akal le ta a pi kari lawan tram ei turi nei mia lem Jasmine in api ruma alu tur room kongka ama in hong a mu chuan mak ati em a ma se ngai to chunjom lovin ani po arum lampang pan chuan akala ruma alu nuwa khuma chuan thu in tukvera tang pon lampang te chu an en kwal vela ma se nunglam a hoile chuan asir loka api in akuta ei turkinga loading rengmei chu a mu a Jasmine in api om dan chu mak ati khop maya ma se api nia ngai hi api ani lo ti a shebok si lo Jasmine chuan api kutami ei tur chu ala thla a api po room atang achuak chunjom ve ngal aril atam to em awang chuan athil ken lai chu ei ngala ma se second rei lo te ya amu hil chunjom ngalani zanlaya Jasmine athan harle me chuan thil ret ri hi sia a churi lam en tura tho chuan a khum sir loka api in chhuata thil a thai lai chu a mu a Jasmine chu a thau to ani ti she om takin api chu Jasmine lam hoi chuan ron hoya ma se Jasmine chu lo mu hil dera Jasmine in athil mu chu a hlau em awangin rang takin atan chengala room le lama chuan tanin khum hnuaya abiruta ni hi nuwa sara in Jasmine lam tura akal chuan Jasmine chu chhuat la ya thisa a lo mureng chu a mu in rang takin police akau ngala ma se Jasmine pi chu mun hla tak tak thleng an zon pon an mu zo lawani Jasmine
ruk ru pakhat hi a thil ruk nen biruk na tur zong chuan a tlan chhia a biruk na turam chang chu a hmu mai lok lova a in hmuh hmasak ber kha Jasmine pi ina ngei khan biru turin inchhungah chuan a lut ta enge thleng zelang part 2 kan thlir dawn ani